Hei vawiin nia Mizoram humhalhtu kan Pu Vandula leh kan Pi Ropuiliani te lungdawh hawnna hun kan nei dawn a, kan Mizo danin uluk takin heng lai hian hmanlai chuan kan pi leh pu ten kutpui a chapchar kut te khatiang hunah khan chhawnghnawh hun ropui tak an nei thin a, chutiang chuan induhsakna ni ropuina ni a ni thin a ni. Vawinia pawh hian he lungdawh pual hian chhawnghnawh hun kan nei dawn a, hei hi hun ropui tak a nih angin a khawtlang huapin mipui ten helai nula tlangval nu leh pa naupang te nen hun hman tur a ni a, amaherawh chu kan hnam thuam nena rawn inthuam lo te erawh chu a sir atangin min lo tawiawm mai dawn nia, artui erawh chu a chang changin kan ei vek tho ang. Aw, khatiang kha ka kal dan tur ni ta sela. Chhawnghnawh hi lungdawh thar leh kut ni vangthla ah kan pi pu te hun ata tawh an chin uar ber a ni a. A hnun atan artui in tinin khawl a, buh leh sa nen kho in naupangin an keng khawm diah diah a, mahni chhungte lung bulah an han dah thliah thliah a, puithiamin hma a hruai a, kawt chhuah lungdawh lam an pan a, khuangpui lam dar hla in an awi bung bung thin. Chung hunpui leh hun ropui lo thleng chuan an chhungte mual liam ta te ngaiin nu an han tap ta rawih rawih bawk a, puithiamin an thlem a, tuibur an ṭheh a, puithiamin an hun hman tur tluang taka an hman theih nan thiam hla an chham a, lam chhak a mi, thlang lam a mi, an chheh vela tlang hming thang an han lam kim dap a, kan nula tlangval te nunau an chai dawn e. Inchhuih vah leh intihsual theihna lakah kawng lo khian ru an han ti a, zu tui an phuah a, khuang leh dar hmanga inawi zui leh inchhawng hnawhna tur artui an han kheh a, hlim takin an inbarh bawrh bawrh a. Chhawnghnawh an zawhin Lalmual lamah puithiamin hma hruaiin lamthai turin an hawng leh thin bawk a ni. Ruhmawi TV thlir tute chibei kan buk cheu a, tuna ka awmna hi Denlung khua a ni. Denlung kan tih chuan mi tam tak chuanin in hrethiam maiin ka ring a, Mizo Lalnu Ropuiliani khua an tih kha a ni. Chuan tunah hian a khuaah kan awm a, vawiin kan programme rawn hman tur hi Denlung Lal Vandula leh Ropuiliani te thlan hawnna a ni a chuan programme te kan rawn hmang chho dawn a chumi hma chuan vawiin kan programme hman chhan tlangpui te tin bakah hei ka hnunga hi lung te a awm a khi chung lamah te thil eng eng mawni a awm a khing khi ih min han hrilhfiah a tin ropui liani chanchin tlangpui leh helai den lung chanchin tlangpui kan hriat tur atana it awm deuh te kha min han hrilhfiah turin vawiina kan programme Organizer te zinga mi pakhat Alfred Sailo a ni a, ani hi Denlung Lal Ropui Liani thlah kal zel ami te kha a la ni ve a ni. Tin, ani hi kan sawi leh lawk anga Mizo subject ah master a ni a, tin a kalna bik a hi Mizo musical instrument hi an englo an nge an talent dawnna an tuina te pawh aniang a ni a. Mizo kal nge Mizo culture vawn himna kawngah hian mi pawimawh tak an ni tih kha ka sawi lo thei lo a ni. Nakinah an thil tum te nge Mizo ina rawchhem tih te phenglawng tih te a an thil rawn tih zawng zawng te kha kan la rawn an la rawn entir dawn a. Chumi hma chuan kan hriat tur awm ang te min hrilh teh se. Aw ka lawm e. Runmawi TV ten vawinia hei kan thlahtu kan pi leh kan pu Lal Vandula leh Lalnu Ropui Liani te lungdawh Hei lungdawh kan ti mai a, helai hi tun hmain kan pi ropui liani khan a pasal a boral hnu khanin a pualin lungdawh ropui tak mai helai hian a lo buatsaih a, chu chu mihring khawsak na a dal deuh avangin hmasawnna thil a dal deuh avangin nawr chhiat a lo ni ta a. Ni rawt hniam a niin lungdawh kha rawt chhiat a ni ta a. Chumi hnuah chuanin ah ropui lian i thlan an han zawn khan sangkhat zakua sawmsarih leh eh sangkhat zakua sawmkua pasarih kumah khan helai hmunah hian laih chhuah a ni a. Tichuan kan historian hmasa te leh kan writer hmasa ten sangkhat zakua sawmkua pakhat bawr velah Doctor Raltluangliana Khiangte ten Denlungah an phum tih te, Professor JV Hluna te ho ten Denlungah ngei an phum a ni tih te chung te rin zawn chuan helai hianin thlan zawngtute khan an zawng chhuak ta a. Chu chu a hmun ngei chu helai hian a thlan khur kha hmuh theiin a la awm ta a ni. Chungte chu hun engemaw chen enkawl that hleih thei lo a awm tawh vang khan Denlung Branch yma te leh tin khawtlang mipui te Tin, ka pu Lalthuama Sailo, Aithur Lal fapa te bul tumin helaiah hian buatsaih nia keimah kha hemi a buaipuituah khan ka chang ta a, chuan helai hi kan han ziak a tichuan hei a hnunga lem kan hmuh ho hi aw hei hi hei hi lung hi fit ruk a sang lak a ni a, a hnuaiah khuan eng emaw chen phum a ni a. Tichuan helai lung hi hmanlaia keimahni Mizo tena kan lung kan kher dan kal hmanga kher a ni a, hei vek a na. Aw a lut zawngin hei hi a hma chuan embossed carving kan tih relief ang chi khan a pawng a kher a nia. Chuan Pi Ropui Liani te ho hun lai hi chuan hetiang anga kherkhuar engrave kan tih ang chi hian kher a ni ta a ni. Tichuan hetah hian hei hi ni a ni a, ni lem ni leh thla kar a leng a nih thu a ti lang a. Tichuan hetah hian ama lem a ruang am ang din a ni a. Helaiah hian hei a then chuan an ropuina sar zung tih an awm a, a then chuan chawi lukhum vakiria kan tih an khuang chawi chawn lam entirna a ni tiin Ridawpi lung leh Sabual ami ah pawh khuan hetiang hian hmuh theihna awm a ni. Tichuan hei hi ngen tiang a ni a, hmanlai khuang chawi nu leh pa tena an lo hawi thin kha a ni ta a ni. Aw thir ah ngen kan tih kha mi thir hmanga an luan kha ti hian an hawl thin a, chu chuan an khuang chawi kha a entir ta a ni. Chuan hei tuibur a ni leh ta a, chuan hei hi Sechhun khuang chawi lam a kawk a, tichuan helaiah hian Lalnu Ropui Liani kha Aizawl Lal fanu, Lalsavunga fanu tih kha nia, Van hnuai lena farnu tih kha nia, chu chu aw hlim en lal a nia, aw Aizawl dintu tichuan Raj Bhavan vel sawlai quarter guard vel saw ni awm e an sawi danin upa ho chuan sawlai atanga va nei saw an ni tih a nia. Thla khat lai ai rei an thang a, thul thahnem tak leh vaiva tawng thei a chhawm tih hi chhiahhlawh tam tak te nen a chhawm tih hi an sawi kum hlun a ni a. Tichuan hmanlaiin fenphel hmar am kan tih ang chi ten fengin aw dar kawng chilh an feng a, kha kha nih phung a nia. Tichuan Sap no hei hi mahni khan kan inbiakna chhan pakhat TH Lewin a khanin TH Lewin Diary 1896 ah khan no an phum thu hi ropui leh ni thlanah no leh a charge sheet bu an phum thu hi Tom Herbert Lewin keimahni Mizo aw Thangliana khanin a lo mention ngei a kha kha helaiah hian an lo phum ngei chu chu an hmu ta ni aw chu chu a confirmation ah pawh an hmang ta a chuan a lu bulah hian charge sheet bu ni awm tak chu a lo awm ngei bawk ta a chu chu umm chumi chu Zosuankhang tih lehkhabu ah khan an lo site bawk a ni chuan chumi chu ih thil tlang lal pu Sainguava khan hei a hemi an laih chhuah hma daih a thi a nia kha khanin ih no an phum thu kha a lo sawi bawk a chuan a sawi ang ngei khan no kha an hmuh takah kha chuan an laih chhuak aw kha kha chiang a chiang hle a ni khu khu hei Vailian British ho lu khatiang kha tlar a ni a hei hi Vailian do a nihna lantirna a ni. Aw tichuan hei hi aw Pu Vandula lem a ni ta a, hei hawrawp pawn ziah thei ni. Marawh chu kan culture a nihna ang taka a lem a hetiang anga han ziah hianin a ti ropuitu ve a ni a. Tichuan hei hi Pu Vandula hi eh hetiang ang hian Vakul Chang tawn lal eh Khuangchawi Ral ai chhawn tawn a ni bawk a ni. Aw, a nia tin sapui vui, sapui an tia sakei hi sapui a vui a, sai a kap. Tichuan hei hi lulak chem king kawt an ti bawk a, kawi lam chu king kawt an ti bawk ta. Chu chu lulak chem tihna pawi tawnga lai tawnga an sawina mai a ni. Chuan hei hi zu nei a thlum tha tih te khan inel nan zu peng te tin la kian run khan dar mai hun an tih hi an an hei Pu Lalthuama Sailo Kanan venga museum ah hmuh theih in a la awm a tichuan Sechhun Khuangchawi lamah hei ah aw zau dawh pa khuang khuang chawi khuang chin an ti thin a chin li chawi chin nga chawi te an ti a khatiang ah khan a step a kha a thleng chhuak thak a ni amaherawh chu mi hmuah uan nan Thangchhuah puan emaw khuang puan nen a u an pui ngai lo a, kut ni vang thla ah chauh a sin chhuak thin. Chuan hei hi eh Parang pa silai an ti ta a, chu chu Halkha Lal Thanghlianga an rawt tumin an rawt tuma an rawt tuma Halkha Lal Thanghlianga'n eh he silai a roh tak a kalsan tak a hi eh khawza tlut a, tlut pawrh a, hei thenkhat in an lo lam sual thin a, lal tlut a te hi an ti mai thin a, khawza tlut a ni, khawza tlut thei Pu Vandula pa hun laiin chhip phir ah, chhip phir khawper lungmawi ah an lo kap a, chumi Vandula parang pa tih chu nia zawn chhuah leh a nia, mi khutah khuan chhungkaw museum ah a awm a ni, tichuan hei feipui a ni leh a, tichuan hei hi. Pawi lu khu an hrum zial a khu. Aw aw Pu Vandula hian aw helai hian chhip pawi han tih khan helai Mizoram chhunga pawi ni lovin Burma rama khilai chhak khi eh kan Pu Vandula khan ih lunglei atangin ih hetah tuichang chhakah Aithur khua han din a ni. Aithur khi khaw ropui tak mai leh Daido khaw sarih neiin eh hmung liana hmun rih sama hmun tih khan ih khatiang khan an dah a, chutah chuan sakei ho te pawh khan an ngur khan ah pawi khang ang eh pasal tha te pawh khan nang eh ramhnuai pawhpi keini vandula pawhpi tiin an lo inchhal hial thin a ni, chu chu nang ramhnuai sakei keini vandula sakei kan ni kan hlau bik lo che ti khawpin lam tang an siam thei a, tawng in ang kha politics kha an lo thiam a ni ti ila a chiang thei awm e. Aw, a tih chianna chu Satin Khara thattu an pasal tha rinawm chu Pu Hnawn Cheua a nia. Pu Hnawn Cheua chu Vanphawng hnam, Halkha hnam a ni. Aw, chu chu hrum zial ngawin, hrum zial ngawin khawnge pawi ho chu a ti thin an ti a ni. Aw. Aw, hei hi lung dawh vek a ni, hei lung dawh chu ni ta a ni. Aw, platforms type ang kha. Hei hi lung hi hetiang hianin ih an serh em em thin a, heng ho pawh hi. Eh khilai helai chheh velah ih lui lung phek tha kha hetiang hian kan la khawm a, a hau tak em em mai hemi lak khawm hi eh mihring tha a duh hnem ta. Tin chu bakah a inrem dik tur khan a harsa em em mai ni. Tin khuanghluma kan pu te lungdawh Ah pawh sawn ka pu te min hrilh dan chuanin Aithura lal lungdaw mi pakhat kha an pu thla vang vang a khuang hlumah an serh leh sang pakhatah an bel tel thin an ti a ni. Chuvang chuan hei hi ih an serh em em a chhawng hnawh nan te leh ah hmunpui ti khan aw ha kha aw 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 khi khi seluphan hei seluphan a ni ta seluphan suih dan kal hmang hi a awm a ih A lehlam lehlam aw zum tawn hi hei hi Lusei Seluphan a ni ta a ni. Ralte Seluphan awm leh Ralte Seluphan chu helai suih bawk a chhip bawk ni lo hian a zum ve ve ta thung a, hei hi Lusei Seluphan kal hmang a ni. Thingsia deuh kher an duh bik thin a ni. Chuan hei hi zirlai te leh mithiam scholar te leh khatiang tlawhtute hnam dang te an tam avangin Khang ho te hmu atan khan aw khatiang atan khan kan dah kha aw educational purpose atan chuan hei hi rawkuai a ni ta hei hi Hranghrual ngul te an ti thin ta hei hi Lalvunga zaiah pawh khan tualah ngul rua bun e Kawkvahai tlar na ngai an tia a dan takah chuan Kawkvahai hei kan khai hman lo khi sisep kan khai a tihian ral ai ten an kawtah hian rawkuai an khai a A hmawrah sisep an dah a, a dawtah thei rual, mau thei tan rual te wind chime ang hian a ri rul rul ve a ni. Chuan a chungah va pual lem va kua khan kha kha ral ai te entirna kha a lo ni ve leh ta a ni. Khi khi a ropui na aw. Hetiang ang hi Mizo tawng kan han tih ringawt pawh hi lam leh a thluk leh a engkim mai hi dik tak chuanin lam sual Enge thluk sual hi a awl lutuk a, a nih leh kha a hma pawn ka lo hmu tawm i inthuziah pawh kha Mizo tawng chu ni bawk se mi rawn thawn a kha Mizo tawng chu ni bawk se ka hrethiam der si lo ha tawng kha min hrilhfiah lawk teh Mizo tawng kan tih tunlai tawng nen khan in ang lo lutuk kha thu pakhat kha hla ni awm taka sawmna ah khan in rawn dah tel pakhat Mizo tawng chu ni si, mahse pawi tawng ami kha kha enge? A sawmna ah maw? A sawmna nge ni pakhat mi rawn thawn ah khan tunlai tawng tluangtlam ni miah lo pakhat hi rawn awm a, kha kha enge? A hla thu kha a ni maithei kha kha chhim leh hmar zai kha min la aw. A ni maithei. Chhim leh hmar zai ah khanin i hei hi maw hmar tlangpui i run thim ruai lallai dar zai banna chhim tlang lalnu biahthu kan keng tih kha Chhim leh hmar zai hian a tel a ni. Chumi chu chhim leh hmar zai kan tih kha i chhim lam lal chu Pu Vandula Rolura thlah kan ni a, tichuan hmar lamah Pu Vuta thlah chu kan Pi Ropuiliani te lam an ni. Tunah chuan hei Pu Lalrengpuia Sailo, Chanmari West a mi te ho te, Khang ho te kha eh kan pu te tho an ni kan Pi Ropuiliani lam atang chuan anmahni ho family ang chi khan chhungkhat ho kha khatiang khan kan awm ve diah a. Khami kha chhim leh hmar a pasal te leh a pianna a nuta te leh pu te khatia an in do an in do kha tha ti lovin hnah chhawl khimin thing hnah hi an khim a, chu chu eh palai an va kal ta a ni. Chutah chuan queer theory dangdai deuh mai pakhat a awm maw hemi chanchinah hian ih Chawngriangi pa til a tel ve tlat mai a ni palaiah khan maw khami kha aw. Chuan khami kha hla phuah thiam mipa tam tak ai pawh rin tlak ti nia. Chu chu kan Pu Vandula tena an mi rin em em, ai hming lian a fan ai pa khup chumi chu Lal Upa an tir a. Tah chuan Chawngriangi chuan vu ta inah hei hi maw Hmartlangpui i run thim ruai, Lallai dar zai banna Chhimtlang Lalnu biahthu kan keng an va ti a ni. Chu chu a awmzia takah chuan chutah chuan an thurochhia chu Chemte Chhimlam Lalnu i va ni dawn a, Keinin in mite leh kan mite inkarah intihbuaina a awm palh thei a, keinin thu kan sawi hma chuan hnam kan lian dawn lo nia tia thu a lo chah kha an sut ta em ni tiin aw kha kha an sut ta em ni tia a va tirh te nia. Chumi tichiangtu chu Hnahthiala an tlang tha ber ITC tlang khu an pe ta a, Aihmingliana fapa Dokhara khuah Hnawncheuan Satin kar an tia, satin khar an ti mai a, ih tuikuk zila la an ti kher a maw? Ami kha an lo that. ta a ni. Aw, hmani ah khan enge ni history hrang hrang kha Mizo hi han in lak racist viau thei hi kan lo ni lovin ka hria a, Chakma, Tuikuk, Naga, Khasi, Punjabi, Gorkhali heng te hian Mizoram hi an lo luah rei tawh zia hi kan history hianin chhiar tham fe lo awm a ni tih kha mahni an titi kan ngaihthlakna khan engpawh ni se han kal chhin ila ropui leh ni thlanah hian lut lawk ila maw min hrilhfiah leh la tawh. Aw heti lai hi hei lung an ker a hei granite in an ti a Mizoram humhalhtu Lalnu Ropui Lian i sai lo 1828 apiang 1895 ah boral a tichuan Lalsavunga Lalsavunga hi kan lo sawi ve lawk a ka hriat chun ah hlim en atanga Aizawl rawn sat tu a ni a tuna Assam Rifle bawr vel kan tih lam mual bawr ah quarter guard bawr ah sawn Aidu Ai chhia an tia mawni a lo tam em em a khami avanga Aizawl tih pawh hming phuahtu kha a ni a tichuan a pasal hi Vanpui Lala a ni a hei a tlang thut kum te an rawn tia Aithur Hnahthial ral vawng den lung a rawn thut bawk a hei Mizoram tana a hmalak ni kan sawi lawk ange chhak nawrin khawchhak ral laka Mizoram humna humhim nan Kawmzawl atangin Aithur khaw ropui tak an din a Daido khaw pali lai an nei. Chhim leh hmar indo rem thu sawitu an ni. An mitir ai hming lian a fanai hnenah lawmthu sawi nan hnahthial tlang an pe. British lakah tlawm duh lovin ropui lianin 1995 ah Chittagong Jail ah ram leh hnam tan a nun a hlan a ni. Vandura hi an a pasal a nih chu ropui liani pasal hi Captain JS Shakespeare-a'n Head of Southern Lushai Hills tiin chhim bial lal Ropui berah a chhal a ni. Tichuan hemi a chhung hi ropui lian i thlan chu a ni a, in lut dawn teh ang. Kan a sawi tak kan hriat ang khan kha Alfred an sawi tawh a, hei hi ropui lian i thlan chu a ni a, a thuk tha viau mai khu a ruh ro te pawh a la awm a, heta hi bel a awm a, lungpher khat hnih thum di a awm bawk a, bel chhungah khuan ke ruh vel emaw ni dawn le tiraw khu ruh ro an dah bawk a helai an han tih vel dan leh a ruh te pawh a la ngai em tih te helai hi a ang tur ang takin ah heti lai han siam tha leh tute hian an siam nge tih te kha mi han hrilhfiah leh lova tha awm ve. Awle, hei tunah hianin Lalnu Ropui Liani thlan Denlungah kan awm a, tichuan hemi thlan hi hei hi an laih chhuah taka kha a ni a, tunah hi chuan a lang pawn tawh hei hi mual hi tlang bawk rawt hniam a nih hnuah khutianga thuk khuan a la awm thei tihna a ni. Chuan aw hei hi hei hi kum 1997 a an laih chhuah lungkuang thlan chi khat kha nia. Hei hi thlan hrim hrim hi archaeologist ho pawh hianin tam takin inhnialna leh khatiang kha tam a tlang hrang hrangah lunga tia rem thep thep hi tian hrang thlan ti thla rawk hian a awm a. Amaherawh chu hei hi hetiang anga saphu hawn an tih hetia saphu kawr hetia a inthuah tep anga tih kha a nia. Chuan hei hi a chhuat zawng zawng a kil zawng zawng khu lungkuang vek a nia khu khu uluk takin tunah hianin ih enge phiah fai vek a ni ta brush in uluk lutuk in chuan a ruh takah erawh hi chu hetia vantlang in a chil chil tur hian ih a tih chi tawh lo vang leh tin examine ri a nia ih enge whole genome sequencing te tih mek a nia chu chu hun a duh vang khan saw lamah Aizawl lamah kawl kawl a nia chuvang chuan khu khu chu aw a ang tur taka khu mi khu a lim ang siam a ni ta chuan. Hei hi a lung original kha la ni ta vek a, khumi kuang zawng zawng khu ti hian hmanlai tak phei chuan helaiah hianin hlumin an char vek a ni. Aw aw an hlum khan an char vek khatia phui tha taka lo awm vang kha a nia. Chuan thenkhat hianin ih eng nge ni a lo a ruang am lo la tha pur anga awm sia kha a ni thei lo mai ang a Rokungi niang an tia. Mahse Rokungi chu i helai Denlunglal nupui i ropui leh ni tute nupui thi thi hnuhnung zawk kha ania. Amar chu i khang kha Kristian an ni hman vek ta a ni Rokungi te chu. Kristianity a luh hnu khan puitling ruh ro a hi bel ah phum a ni ngai lo a. Tah hian Pu Vandula kuang ur ruh bel aw khumi tak pawh khu ni tawh lo tan dah that vek a ni hetah hian a lem a awm a maw thlalak tah khan chumi bel hnuaiah chuan a la awm leh a hemi chungah hian thlan eng emaw zat hai chhuah a ni chu chu a tawp ber in a khu khu archaeologist te an en a a tawp rat. a hnuai khu lei ruh vek a ni tawh a ni. Chuvang chuan hei hi ih pi ropui lian an phum na chu a ni. Aw lal lungdawh leh lal thlanah hian thlan hrang hrang hi tikhan inphum thuah zel kha a nia. Chu chu naupang te Lalziki tih te khatia ang ho te khang ho ah kha an pi leh pu te thlanah khan an han phum thin a ni. Kan pi leh pu te khan maw khawhran atang ten khatiang khan lal thlan chhungkaw thlan hmun kha a lo ni thin a. Chu chu khu khu pi ropui lian i han a ni. Tunah hianin hei a lem a tak kha chu ih eng nge tia dah tawp chi kha ni tawh lo vangin leh mi hmuh a tia ennawm atan khan a zahawm avangin ih kan kawl tha ta rih a ni. Chuan helai hian umm manuscript kan tih ang chi ho te a awm ta. Chuan hei hi Art and Culture Department Minister of Mizoram hnena Pu Vandula leh Pi Ropuiliani thlah te hoin lal te Khatiang Lalfate mi rintlak chin hovina an tih chianna denlung a ni tih an chianna a nia. Helaiah hianin hei an thlah hrang hrang a awm a, hei pawh hi a ni a. Chuan hetah hian hei hi aah ni 12 thla 10 Murray Superintendent in a zia a nia. Chuan hei hianin Ropui Liani Lusai Chieftainess a tia a thih thu a sawi a. Chuan i a kum hi her alang age was 60 years but she looked aw kum 70 vel hmel puin a lan danah kha chuan kum 60 amah chuanin kum 60 vel angin a inchhal a mahse kum 70 vel hmel a pu a ni a ti a ni. Chu chu helaiah hian a thih thu report a nia. Chuan helaiah hianin i ropui lian i influence nat zia kha tah hianin an lo ziak bawk a ni hengah te hian aw ni ve tlat mai a mi kha aw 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 hei hi no a chu ni ta huta aw hei hi aw hei hi tunah a mawng lampang te tikhan hemi ceramic thiam ho hian an zir chiang mek a ni aw. Chuan hei hi hei hi bel an laih chhuah chu nia, hei a dar kawng chil an hmuh chhuah chu nia, helai hian a them hmar am eh kawkpui zik zial them kha a la awm a, chuan aw hei hi hei hi a ruang a ruang an hai chhuah hlim chu ni ta ni aw chuan hei hi he lung hi pawimawh leh a, hei hi I lunglei kulh kah kha a tum ber a ni ta a ni. Khami lunglei kulh kah tum khan darbar an kal a, lal tam tak chu an in surrender a, silai an submit a. Mahse, ani chu helaiah hianin hei silai vuak chhiatna lung hei hi a lung chik chu la ni. Hei lung dawh changdawl hmuna kha khatah hian hei an silai vuak chhiatna lung kan la hmuh theih awm chhun a ni. Aw hei hi. Chuan kan lo sawi ve leh lawk ang a, helai vawiin a kan hun hmanna tur atan hian Hnahthial lama Sailo thlah te, Ropui Liani leh Pu Vandula thlah te ho te khanin pawisa an thawh a, tichuan helaiah hian vawiinah function ropui tak leh heng hi in tih theih phah kha a ni ta. Sorkar hi rawh Lalthuama a tupa aw aw ani hian vawiinah pawh Hun a sawi a hmang dawn a, engpawh ni se van bing var thlak em. Ropui leh ni chanchin hian min motivate ve tak zet zet a ni keimah hi maw. Tichuan thing serh kha kal leh lawk ta ila aw. Helai hian thing serh kan tih chuan intiamkamna a ni mai a. Kan Lalnu Ropui Liani leh Lalvandula hnung zuiin thih thlenga kan ram leh hnam tana rinawm a humhalh tlat turin ka intiam a ni tih entir nan thing serh ka sat e tiin Helaiah hian chem an dah a, he thing hi lo phun a kan han sat diat diat a ni. Eh a touching khawp mai, ih kan ram leh hnam he bak ram kan nei lo tih kha a chiang a. Chuan hetah hian sawi leh duh takin em eng tih chhan lai te kha. Nia hei hi tunlaiah hnam rilru kan pu lian ve tel tel a Mizo ten thalai te bikin chuvang chuan thing serh awmzia te kan hre tawh lova chu chu hei thingsia dik tak thingsia hi An duh bik a pi leh pu ten aw thingse kung aw hei hi a zar kha kan thlak ta a, hei hi hmanlai chuan a ruk deuh a en tur an ti a ni thing serh lalnu te tikhan an han en a khang khan lalnu te khan an thlir ru a nu nau ten an thlir ru a kan khua tlangval huaisen thing serh sat ngam an awm em an tia an bih thla thin a ni an ti a ni. Chu chu hei hi lu lak chem kan chhawp a, aw a kha kha ih aw siam chawp tunlai siam ang kha a ni ta, aw khang kha kan Mizo lu lak chem a ni a, hei thing serh kha ten an han kik a, kha intiamna a ni. Hmanlai dan takah kha chuan zu helai hian lal upa in a lo chhawp a, Khatia intiam ngam thih thak thlengin kan ram leh hnam tan ka inpe ti ngam te kha ni thin a ni. Chu chu helaiah hianin hei hming a ziak zawngin tin ruahmanna kan han siam ta nih hi. Hei hi tunlaiah sorkar duh loh thil te ni vangin zu han serve vak vak kha a ti tawh si lo a. Chu chu helaiah hianin Ti hianin tiang hian kan hma kan la thung ta a ni. Aw. Keimah min khawih khawp mai hemi hi. Aw. Ka thinlung tak takin kei pawh tah hianin ka chhiar a, ka hming ka sign a, thingsia hi, thingserh hi, enge kha hming kha a kung hi, thingse kung hi. Rilru zawng zawngin ka sat a ni tih kha kan show kal tlang hian kan sawi veng a. A lawmawm tak zet a vawiin in program hman turah duhsakna kan hlan cheu a, kan show zel dawn a, thlirtute pawn min lo thlir sak zel ula, a ngaihnawm dawn a, hmuhnawm dawn a ni. Mizoram original, Mizo original music te pawh an rawn ti lang dawn a ni, Mizo hnam dang tel miah lo. Tichuan kan sawi lawk sawlaiah sawn ngaw a awm a, thlan hlui deuh deuh a awm a, ih Mau hmanga, rua hmanga leihlawn te pawh a awm a, sawngte saw fanpui chu kan duh viau a, engpawh ni se kan hman chuan kan fang ang, kan lawm e tih tak zetin kan lawm e, a hlu vawiin kan hun hman hi. Ropui Liani thlan kan tih kha mi thlang lawkah khan hei nuam deuh mai kawng chhuk thla a awm a, hnai te ah hian helaiah hian saw bung lian em em te kan hmu a, sawlai chuan hmun nuam lutuk dai nuam si ngaw hnuaiah thlanmual a awm a, he thlanmual hi hmanlai atanga an lo hman tawh a ni a, thlanlung atanga a kum te atanga han chhiar a han chhut hi chuan thlan pawh hi kum za dawn vela upa a ni hlawm a, helai thlanmual ah hian Mizo mi hmasa hming thang tak tak te an awm nual a, chanchin a nei a ni helai thlanmual hian, chuvang chuan tunah hian Uaimi President Pu Alawma Helai vel kan kal a min lo buaipui tu ber hi kan han hruai nga ani hian a tul angin min kawh hmuh dawn nia, min hrilh vel dawn nia. Denlung hi Hnahthial atangin kan zuk peng a, kan peng a, Hnahthial khua kan thlen chhoh hma bypass road ah kan peng a, tichuan reilo te ah Denlung hi kan thleng a, a kawng pawh a chhia, thingtlang kawng tih ah chuan a chhe lutuk pawh kei ka ti lem lo a. Tin helai tlangdung Aizawl atanga Hnahthial tlangdung kan han tlan chho hi kawng hi a tha ngawih ngawih a, mahni lawkah khawthlang lam kan kal a, a chhiat thu kan sawi tunah chuan khawchhak heti lampang Hnahthial lampang kan han tlan a, kawng that thu kan rawn hawn ve leh thung a ni. Chuan hei tilai hian bung a awm a, a chanchin pual a awm a, a sawi hmain thil pakhat Denlung khua hi khaw upa tak a ni tawh a, tunah hian in za in 33 a awm a, a khuaah hian mi 48 An cheng mek a ni. An khua hi an fakna em em mai a awm a, function nei ah te midang pawn an rawn sawi a. An khaw thalai zingah hian damdawi ti pakhat amah an awm loh hi an chhuang ve em em a, chutiang ang ni zel tur pawh chuan tan an la nasa hle a ni tih kha report a nuam tlat kan sawi tel lawk ange. Chuan hemi bung vel hi engtin nge? Hei hi Lal Saihnuna bung phun a ni a, Sangkhat Zakua 34 phun niin kum kum 90 leh aw upa te chuan an sawi. A ni maw? Chuan a zar te hi hei heng te lei te a si tawh ta. Uai hnuang hnuang sawng te saw in paih thin nge engtin nge in tih? Paih lo a tian kan humhalh zawk a, a zung rawn uai thla hi tian kan lo humhalh zel a, a zar do tu ah khan a tang ve leh zel a ni. Hei thingphun tur te pawh ka la hmu nual a, heti lai hi engtiangin nge in humhalh in thlan mual Hei a ngaw tha riau mai engtin nge humhalh? Aw i reserve ang hi VC lampang hian an humhalh a, chuanin tahan kan sawi belh kai duh chu reserve piah lamah hianin i YMA lamin nungcha humhalh ang te kha kan kalpui ve leh thung a, tian savarah tlan tur chi hrang hrang hi forest te nen tangkawpin i Sava helaia awm ngai lo kan koh luh theihna turin tiin a chi te kan la khawm a, kan hlawhtling chho tan dawn, a chi phun a kui ṭiah hi hma kan la chho tan a, tunah hianin tian kan thawk ho chho zel a, anniin kan thing mamawh ang te min lo ngaihtuah sak a, keinin helaiah kan lo phun ve leh thung ṭhin a ni. Kal zel ta ila tikhan min han kawhhmuh kual ta hlawm ang mah kha. Hei kan hnung hi thlan lung tha deuh deuh mai a awm a, lung hmanlai mi tih hriat khawp mai heng te hi. Ahh hei hi Saihnuna Sailo Lalchhan a ni a, tichuan hei hi Upa Lalhuana te hei chu lal a ni lo va, mahse Lalthlah kal zel an fate nia Lalnu Than Thansei Sailo tih te an nia nakinah hei pawh a lawm hian min hrilh fiang a, hetah hian Pianmawia Lianmawia Sailo Lianmawva Sailo aw lar khawp mai tiraw kha kha Pu a lawma hian ti leh han kal kual vel se min hrilh sak se hrang a. Saihnuna hi ih ropui lianin eh an naupan laia eh de Aithur atanga a lak thlak a enkawl kha a ni a. Aw fa angin a enkawl a. Chuanin eh a pi ropui liani eh an man avangin ralvawngah te an awm a ih rotlangah te Ropui lian hi an man hnua a thih hnua den lung rawn luah leh tu hmasa ber kha a ni a. Chuanin eh Sangkhat zakua sawmli pasarihah eh den lungah hian an rawn chho a, chu chu eh upa ho diary te leh upa thu hla atangin eh lal in eh an neih dan te leh lal in thar an lawm dan te pawh hi kan la hre thei a ni. Tichuanin ih lal ropui tak chu a ni ang eh Ruaipui vawi vawi sawmnga paruk hi an then a ni. Chuanin hei hi Lalsaihnuna nupui a ni a, Thansei Sailo Changpui la Changpui Lalvanchaka fanu a ni a, hei pawh hi mi rethei leh mi harsa te khawngaia tanpuitu thlarau mi tak a ni e an ti a, tawngtai hi a peih em em a. Chutah hian Kristian a lo ni a a tia. Aw. Sangkhat chu kual 21 ah Kristian maw? Aw aw. Tawngtai a peih a, mi harsa te buhfai ei tur nei lo buhfai ei tur nei lo te tikhanin a sem kual thin e an ti a, chu chu a chanchin thuak thuak a nia. Chuanin hei hi Lianmawva a nia Pu Saihmuna te fa hi chuanin Lianmawva hi ehh Pu Saihnuna a thi vangin Pu Lianmawva hi ehh khawther a lal a khutah a pa thi vangin Denlungah a rawn lal a ehh lal Denlung lal hnuhnung ber kha a ni ta a tin Pu Saihnuna kut ke pawimawh tak a ni a, a lal hma pawhin sawrkhar dawrtu ah te a hmang tangkai hmang tangkai hle a ni Pu Saihnuna hian. Tichuanin a pa thih hnuah Denlungah hianin a rawn lal a, ni 20 thlanga sangkhat zukaw 57 khanin kum 45 mi niin a boral a ni. A la naupang hle mai kum 45 tiraw engpawh ni se hei ani hi lehkha thiam a ni ngei ang a, a pa thih hnuin a ai a awh leh a a ti a, tichuan South Lushai Chiefs Council General Secretary leh Lushai Hills Advisory Council member a ni. Lehkha thiam hmasa chu a nih ngei dawn hi tiraw a hlu hle mai tilai chu a ni tak chu kan kal zel ang. Ka hlauh zawng tak mai nia hetiang hi mahse lo kal ve takah chuan han zawh ve loh kha chu ka hlau ka ui bawk sia pahnih kal hi chim ang em? Chim lo ang. Chim miah lo ang maw? A chim vaih chuan aw ka tla ri tawp dawn a nia e hei thir zai in ti vek bawk a chuan hei hei hi hetia ropui leh a ni leh a pasal van nula thlan ah nge han siam takah chuan ih lo kal te tan a intih deuh nge hei in siam sa ve hrim hrim. Ni chuang lo ve kan siamna rei tawh a, ih tunah hianin ih mau vek leh thing leh mau veka siam a nih vangin a mawih tawh vangin kumin hi hmanni lawkah hian kan thlak thar chauh zawk. Chuan kal phei ta zel eng nge awm? Ah engmah awm tawh lo saw lai saw tlang nuam khu lampang khu tlang thelh thla vek thing reserve vek a ni a. A nih chu chu hei tilai thlanmual hi Thalai te lenna ve ber a ni lo thei lovang a, dai nuam rawk thei sia. An leng nasa. Aw, a nih leh nichinah khanin ruihtheih thil a bikin damdawi han ti an awm lo kan ti ta. Kha kha in chiang em? Umm chiang. Aw. Za za in kan chiang. Aw, chu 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 in in enge in in fuih nge in in vo nge engtin nge in tih? Yma hianin ih infuihna inzilhna a infuihna ang hi kum khatah hianin eh kan nei thin a vawi khat ang te tian nu leh pa te an fel a nu leh pa ten min enkawl dan min enkawl that vang te pawh a nia nga eh hetah nu leh pa te leh yma ang te pawh kan tang tlang nasa. A tha lai pawn fel reng reng maw thun awih hrim hrim chuan ani leh lo ti palh a maw damdawi lo kawl te maw emaw palh te lawm ta se hrimna te in lek kawh ve ngai em? Ahh damdawi tak hi chu ih ti chhin pawh hi an la awm lem loh avang hianin lo kawl ruh ang te pawh kan hriat ah chuan man pawh kha kan la nei lo a, ruahmanna ang pawh hi dan ang te pawh hi uaimi ang chuan kan la siam lem lo a, zu ang te hi chu lo awm ta se kan inleih buak sak ang a, chutiang bak chuanin kan inti lem lo. Nichinah khanin ramngaw humhalh chungchang sava te pawh maw helai bik han humhalh kha in ti a, ramsa te hi eng ang nge awm helai in ngaw chhungah hian? Ihh ramsa hi ah kan humhalh zau lutuk lo vang hian an tla zau thin a, a helai awm te pawh a kar leh lamah chuan an lo tla chhuak leh a, tiang kha a nih vang hianin ihh an awmna ngaiah hian an awm reng thei lo a, a tlan ei tur kan neih that loh avang hian eh ramngaw kan humhalh a ei tur kan siam leh si lo hi chuan awmzia hi a awm lem lo avang hianin eh kan nung chahum halah pawh hianin sakei te keite an tih ang te pawh hi tunah hian lo lamah te pawh khuanin a awm a sanghal te pawh buh ei tur kha a ve a an reh phai an tia tin sakhi te eh sazuk te tin hmanniah khanin khulai kan humhalh bul chiah khuanin saza tlaw a thi kan chhar a chuanin hahuk ni ngeia kan hriat a no eh a ruang kan chhar bawk a engtia thi nge tih hi kan la hre lo kan han ngaihtuah kan han ngaihtuah ve a forest lampang te nen pawh. Inkhua hi intlem tial tial nge inpung tual tual? Kan pung leh tial tial zawk tawh tunah chuan motor kawng te an luh that ve vang hian. Awle a nih tuk chu. Aw a nih leh inkhaw zaithiam kha enge kha a buah te khan ka lo hmu a. Suak pui vungi. Aw engtia lar nge a lar dan kha kha. Zai a thiam a, a lam thiam bawk an ti a, chu chu Bawileta Vaizinin nupuia a rawn hawn a, chu chu Lungleiah a khua tak hi ka hre chiang chiah bik lo a, chu chu hetah Denlungah a rawn chho va, Bawileta'n a rawn hruai hawng a, chuanin ih an innei a, an inthen leh a chuan hetah te a awm a. Eh khanin eh zu hmun angah te an lo khawsa hman laiah chuan tah khanin eh an zai a an lam pah a hei mi thenkhat hi chuanin evidence chiang tak hi kan nei lo a Mizo chheih zaia ih a mute lei hrut lo chhuahna chhan an sawi pawh hi ih khu laia ah khuan khum te mual a awm a chutah chuanin mute len tlang a awm a tlang view tha deuh mai hi nia chulai an neih tum chuan mu van lai nupa hi eh van sangah hian an inchhai a an inchhaih an inchhai a chu chu leiah te eh a mul te a mute len tlang laiah chuanin an leiah an zu bir a tian a lei hrut ten an han thlawk kual vel a hmuh khan chhuakpui vungin zan lamah ah zupui in ho pa ho te nen eh an zai a a hla phuah an sa a ih a mu van lai khatianga inchhaih leh lei a aw an ti delh delh ang khan a rawn ti chhuak e an ti a ta tang hianin chheih lama a mute lei hrut hi a lo chhuahna te an ti a chu chu a ni thei awm mang e aw hi kan ti a chuanin ih Suakpui vung hi a denlung hi nuam a ti a Lalin a hnawh chhuah pawhin hnahthialah a zu chhuk a, tiang ba hur tiat lekah ka awm peih lo e tiin a rawn chho leh a. Tichuanin helaiah hianin a thih thlengin a awm a. Tin, Denlunga ram saw lam chhim lamah sawnin Suakpui vungi tui chawi thin a awm a, chu pawh chu Suakpui vungi lui tih te pawhin aw a hming pu nghe nghe a ni. Aw hei pu a lawm a sawi suak pui vungi maw a tih kha a thlan chu hei hi a ni a awi kei zawng ka chhiar thei tawh tha thum lo e damlai lung aw damlai lung suak pui a damlai an phun tihna a ni aw hei a a thih hnuah pawh lung an ring ta maw a damlai an phun aw aw sangkhat zakua 47 ah thi dar suak pui an ti bawk a chuan ka pu tunge hming kha Zonun mawi a ka pu Zonun mawi hnah thial nge den aw hnah thial hnah thial ami nia ani hi suakpui vungi chanchin a bu a siam tu kha lo awm lo a lo lungleng nge ka hre lo hei kan inhmu pawh ti lai hian tawi te in a chanchin hi lehkhabu a ziak hial chuan i hre chiang dawn a min hrilh teh Awle ka lawm e ne Pi Mali sawi ang khan ka hming chu Zonun mawi a ni a hei tuna kan awmna hi Denlungthlan mual a ni a Suakpui vungi hi a hming tak chu Dar Suakpui a ni a, Mizo zai zingah Suakpui vungi ruah varpui bang theh zai kan ti a, a hming chawi chhan Suakpui vungi a ni. A hming tak hi Darsuakpui a ni a, amaherawh chu ani hi zaithiam hmeltha thawmna ve ruah eng nge August thla vela ruah varpui kan tihna thlam bang leh in vel an theh a ri thawt thawt i ang mai a thawmna a nih vang hian a hmingah pawh Dar ih Suakpui vungi ruah varpui bang theh zai an ti a ni. Tichuan Hnahthialah hian pasal neiin a awm a, a pasal hi bawi leh ta a ni. Amah hi ruhseh vei a ni a, an hun lai khan damdawi tak tak a awm lo a, tichuan a pasal hnenah khawngaih takin damlai lung min phun sak rawh an ti a, a damlai lung hemi a thlan lung hi i Sangha Zakua 47 April thla an phun a ni. Tichuan an phun hnuah rei dam loin October thlaah Suakpui vungi a thi ta a, tah hian an phum a tihian a lung hi a dam lai lung hi a thlan lungah an ring nghal ta a ni. Hei kan hria Mizo zaithiam zingah Pu H Vanlalhlana te, Pi Marina Vanhriatpui te pawhin an sak thin i i Suakpui vungi ruah varpui bang theh zai kan tih a hming putu a ni a. Tin pakhat kan sawi leh duh chu He zai hi mi tam takin Chalmar zai tiin kan sawi thin a ni. Chu chu a chhan chu he hla rawn pian chhuah tirh sangkhat zakua 20 chho vela ringtute zu in duh tawh lo tena an in thin thingpui fe hi Chalmar thingpui fe a ni. Chumi avanga Chalmar zai ti ve an ni a, amaherawhchu Chalmar zai hi a tak tak a bul thutah chuan a awm lo va, Suakpui vungi ruah varpui bang theh zai hi a bul thut a ni a, ka sawi ang khan ringtutena an thingpui in ve ber hi Chalmar thingpui fe a nih vangin Chalmar zai tiin an sawi ve thin a ni. A ni, a hla chu pakhat tal han sak hi ni em? E, nei e. Ka sa dawn a mi? Aw le. Ni, Chalmar leh Chalmar a dang mang e, a dang mang e awi aw. Kei ni Chalmar lal lai dawn a, a hawng e chhei rawt. Tum sik no mawiin a fang del del, a fang del del awi aw. A zaipui va thiam ve. A ni i tunlai kan tawng te nen chuan in ang lo lutuk ta a ni ta ang tawng kha. Kha ka pawi tawng nge eng tawng nge khang hun lai khan an hman ang le. E i tuna duhlian tawng kan tih hian hmang heng laiah chuan maw aw pawi tawng an hmang lo. Security kal zel a lo danglam ve zel a tiraw aw kan in tawng fu kan lawm hle mai bengvar thlak kan lawm lutuk Awle ka lawm e. Tuna kan dinna hi Denlung thlan mual a ni. Hei he he lung hi Pi Lalchani Thangzuala nu a hming tak Pi Lalchani thlan lung a ni a. Ani hi Mizo Mizo tirhkoh hmeichhia tlem te zinga tirhkoh hmasa a ni. Sangkhat zakua 57 a boral a, hei helai hmun hi a thlan a ni. Tirhkoh kan tih ang kha tun hma chuan Bible Women an ti a, hei hi hmeichhe tirhkoh tlem te Mizo in kan neih zinga mi a ni Pi Lalchani hi. Bible Woman tih ziak a W A M A N tiin a in ker a ni aw. Pi Mali kan present ang e. Hei ka lawm lutuk. Aw hei kan a bula kan bula thlan hi Pi Thansei a ni a, ani hi Changpui lal khutah lunglei la thlang lampanga mi daih a ni a, eh Denlunga eh rawn lu ru lu rawn phum a ni a, ih Pi Thansei hi ih A nu hianin Raichein a thihsan a, Pi Zirtiri khanin a enkawl a. Chuanin Pi Zirtiri hnen atangin Lalsuaka Changpui Lalpa in nupuiah a nei a. Changpuia a lal tirah chuanin Changpui ho kha lehkha an lo thiam tha mumal lo va. Chu chu Pi Zirtiri hianin Saihlum te sawkin a hrual a, Saihlum khan AOB te a ziak a, chuta tang chuanin an thalai tam tak leh naupang tam tak ziak leh chhiar Changpui ho kha ih a thiam tir a tichuanin ehh Denlungah hianin ehh rawn chhoin a hun hnuhnung lamah Pu Lianmawa lal hnuhnung ber kha a rawn enkawl a tichuan helaiah hianin a thi zui a a boral zui a tah hian a lu a rawn phum ta a ni. Zabova thlan a ni a, Zabova hi ih ropui lian i hun hnuhnung lama. a pasal tha a ni a, eh Zabova khiang te a ni a, kum sawmriat a ni a, pawi ral ho in eh Denlung hi rawl a ral in a rawn beih an tum thin a, eh chu chu an hriat in eh pasal tha ho in an um let a khutah tui chang eh lui thleng hma kamah khuan in eh Zabova hian pawi hi a man a, eh pawi a pakhat pakhat kha a man hman a pakhat kha a tlan chhe leh a, chu chu pawi pa hian eh Zaboa hianin a auh tir nghe nghe a, a thianpa chu maherawh chu ka u let thei tawh lo a, a nung chungin a rawn hawn a, hei hi a pawi man chu a ni a hei hrum zial vanga chuan hei Zaboa a ni a, eh a thlanah hian a thlalak te an siam a, tin saw lamah sawn chhim huai ber Dothanga chhim huai ber thlan a awm a, eh chu chumi chhim huai ber Dothanga chu Zabova hianin pawi a nung chunga eh a man avangin Dothanga ka khum e tiin a fahnuah pawh Dokhumi tiin a hming a sa nghe nghe a ni. Hei hi Lianthuami chawhte eh hmeichhe thang chhuah thlan a ni a, eh a thlanah tih hian a inziak a ni. Lianthuami chawhte thang chhuah kum sawmnga paruk, sangkhat zariat sawmsarih paruk eh thla 11 tiin a inziak a, tian piah hian July sangkhat zakua 31 hemi ni hemi thla leh ni hian a thi. Thangbawnga nen sangkhat zakua khan an innei a, sangkhat zakua 31 kum hian thihna in a then ta an rawn ti a ni. A hnuaiah hian a monu Liansei Pachuau kum 19 sangkhat zakua 12 tih kha a inziak bawk a ni. Lianthuami chawhte hi a chanchin hi eh chhui vawk dan kan hre tawh lo a han upa lampang te pawh hianin an hre mumal lo a ni. Chanchin han chhui zau ngaihna tunah hian kan hre lo a thlan lung hi ti hian a awm tawp mai a ni.